te pui neng na tro te pui khi ta han khi sawa khau ka tro chuan vok pui kha lo kal le ta tro chuan saju kha lo kal isha thiam tro isha thiam em isha thiam tro o chuan in saju le vok te in sual ta tro chuan vok te han bo alo te tro isha thiam tro asha thiam thap chuan kan kal zelang o lom pui o te pui o en o kim mi lo na o sai thôi ra o ka ram phang en o te pui saju le vakin sual tro chuan in rul khanin o chuan saju khanin bo alo ti isha thiam tro o na thiam ta tro asha thiam ei chau ka dei tong o isha thiam tak tak tro isha thiam em te pui isha thiam tak tak mo o isha thiam em ala ring lo isha thiam em o isha thiam